kar liam ta ni lai ni a khan central China mangchia thleng le ta kum khat chunga ru sur tur ai zong zong chu ni thum chung lekin asur zo vek emo ti mai tur ani he ru sur hian kum sang tam tak nuwa tuilian a zonga tuilian duam lo ber a thlen tir hial ome he chet na rapthlak hi hringmi an ka hian a hril zo lo ani ber mai video then khat i han clear te ang metro chuang passenger te chu train chunga an tang far mai he chet na hi Henan bial chung zengzu a thleng ani a tuilian chuan passenger te chu a chim zela a thei ang anga in vuan tangin sidinga te chuan an bet thup mai a 大家不要说话，你们热不热呀？没说话，你好，一直都来到海滩寺，海滩寺跟沙口路的中间段，海滩寺刚走过去。大家不要说话，你们热不热呀？没说话，你好，一直都来。 lấy nuôi re la chuang tuilian a wanga tang te chu mi zaruk vel chan chu ani in nun na chan te po an om zengzu kho pui hi iPhone City ti a hriat lar ani bok a chan chu iPhone company in leng nei tu le an siam chu tamber na mun pakhat ani ma se tu na chuan he kho pui hi tuilian na sa tak awangin chiat na rap thla ka tur mek Henan bial chunga kho pui sang sang te chu a chim hne hle a report in a tarlam danin mi som ni panga in nun na an chan to a mi nuai ni vel chuan an du wang ni mi lovin tuilian awangin an om hun an sondor dora thile hliam an om bel zel po rin ani video then khata alang dana phei chuan kholaya mi hring te chu tuilian hian alian koi hne em a motor te po chu lui sangha anglek an ni driver pakhat a motor chhunga tang pakhat po tlan ngai na reng om lo tuilian so sang chu a hmunai hle Evan duina a thlen mek lai hian China rama tui khole tuizem lian tak tak te chu an him lo thu Saphihrik alo ni photo China sipai pol pakhat chuan tui khwa pakhat e hitan dem chungchanga engtik lai pon ke che thei din huna ading rengti in warning an lo peto bok he tui khwa hi Henan rambial chung central China a om ani a ruasura wanga tuilian hian he tui khwa bang hi metar som ni vel aton kuani in an soya hei wang hian ani China sipai pol pakhat khan warning an lo pek na chan kha aven na lam boi pui turin sipai tamjok tir chu an ni nge chuti lain China sarkar chuan thudik puang zar lovin a thup bo then zel ni in an soya he tui khwa an va to chhuwa chungchang po hi media lamate a zong zong pon zar theilo tura hup bo ani news channel then khat te chuan helai area vela tui khwa te chu a him to kem ti in zona an zot no nowa CGTN chuan zengzu kho pui bula tui khwa chu a ke chhia ti in report a pe chuaka ring room thila pol pakhat che chuak thin Chinese Ministry of Emergency Management chuan chu tiang chia chuan report alo pe ve bok ma se mak tak mai in heng report te hi sut le vek an ni he chiat na rap thlak thlen ma chi akar ma salama khan Mongolia a tui khwa pati chu tuilian na sa tak awangin alo ke chia a China a media pakhat chuan video te po pholangin tuilian na sa takin tui khwa ati chhne hle heng zong zong hi engwanga thleng nge ni ta ang purpui ro tui tamlai ani a adik na chen na om khovel mun sang plain area ate chuan tuilian a thleng fo chu tiangin China a po ma se tun truma chiat na hi chu China a tui khwa then khat awangin anasa zualani scientist te pon China a tui khwa an siam dan kalphung hi an mo pu thin hle scientist te hril fiana then khat chu he tiang hi ani China a tui khwa an siam reng hian lui puiluang le aluan lu na dil te chu an tikang chat mi thina heng ruama te hian tui lo lian le chu na tak taka in chok tirin klong tlam taka tuilian tur chu na takin a tho pha thina ni anti China a expert then khat te chuan tui khwa siam to lo tur hian ngen na te po an lo siam cham chi to a ma se China sarkar chuan a beng khon lem lo sang hi le som pakwa a report a alam danin China hian tui khwa lian tak tak sing hi sang thum aya tam anei ni a tarlan ani a khovela tui khwa zong zong za zela somli pakhat percent chu China hian a om ti na ani sang hi le som hi a meu chuan tui khwa sing kwa sang riat lai an nei der to a khovela tui khwa anga ber an ni mek zel chuti rualin tlem tui khwa upade ulek to te chu an him lo vele zela en kol that an ni lo wang te po ani nikum lama China a tuilian kha kan la hre mai theye kholian tak tak pani chunga mi hring makta duai somli vel khosak chu a chok buai pha a kha chiat na khan China ram economy a dollar tluk le ding on som pakhat hu vel chu a khoi poi bok ani kha kha tuiliana an Saphihrik tamber chu hubei area om tui khwa lian tak tak pathum him le him lo chungchang tho ani khovela tui khwa lian berber te an ni a the three gorgeous dam ti te pon an soi thin he tui khwa atang ringota tuilian hian kho pui som pathum chu aya te de kho pui a chiar thei chialo za somli le thingtlang kho zathum zet chu a chok buai pha a chiar thei china mi hring makta duai khat point pathum chu an du lo na hmuna len bo an ni eng chiat na sa tak a thlen hnuwa po China hian nga tinge tui khwa chu siam bel zela tum tlat le
a chan chu khuanu duan sa lui luang lai te chu an du dan te a thunun an tum wang ani Mekong River chungchang hi han en le lok tiang Mekong lui pui luang atang ringa thian China hian tui khua som pakhat lai siama Mekong River hi khovela lui seite zinga som pani na ani China ti lova he lui hian aluan poram te chu Myanmar, Laos, Thailand, Cambodia le Vietnam te an ni mihring sang tel te me vin he Mekong lui luang hi an ein an ina andam kho chuana na lui poimo tak pakhat ani ma se chung mi sang tam tak te chuan har sat na lian tak an tok tan mek a chan chu he lui luang hi China tui khua siama wangin akang chat na sa em to a lui luang chu China in athunun ani deuh der to mai kumtam aliama China tui khua siama te chuan tui atam bel zel boka chumi ina aso khok chu lui mong lam khoro tual na ani mithiam ten an Saphihrik le tak fo chu khovel thang zela tui manga indona te po hi a thlen le mai an ring le to a tuna alandan maya chuan China chu a in peile vet to hle ni in na lang lui luang thunun tumin tui khua an siam bel zela ma se chu mi om zia chu mi hring hi kan ren vak lova nun na hian tur zel ro se tina ani thei mai angem